Chibai vek ule, tun tum en nawm bawmah chuan The Star kan en ho dawn a ni. BC thlakuan a niin Nazareth khuaah chuan sazu pakhat Abby chu ei tur zawngin khawlaiah a vak vel a, a tawpah in pakhatah a lut. Chu inah chuan Mary-i kan hmu ta a ni. Zanri ei dawn mekin Pathian hnenah a tawngtai hmasa phawt a, Abby chuan a ei tur chu ruksak a tum. Mahse Mary chuan a hmuh hman avangin a tlan chhe nasa hle. Mary erawh mingil nei tak a nih avangin Abby chu hnawt lovin chhang them a pe ve zawk a. A ngil neih em avang hian a chungah Pathian pawh a lawm hle. A bulah chuan vantirhkoh lo kalin Mary chu Thlarau Thianghlim fa a pai tur thu a hrilh a. Van lamah thlawk chho lehin arsi eng takah a chang ta a ni. Thil thleng chu Abby chuan a hmu ve vek a, Nazareth khua a ramsa dangte chu a hrilh ve hlawm. Van an en a, arsi eng tak chu an hmu ta theuh a ni. Nazareth khua ah tho chuan sabengtung tuai pakhat hi a pa nen buhrawt sawmna ah hna an thawk a, chu sabengtung hming chu Bo a ni. Arsi eng tak chu hmu ve in chu arsi chuan a nun a thlak sak dawn tiin a pa chu a hrilh. A thu ro thian Dave lo thlawk lutin chumi ni chuan Lal chuanna tawlai lir a lo kal dawn tih a lo sawi a. Lal chuanna tawlai lir hnuktu hmahruaia awm a, mi pawimawh nih chu Bo leh Dave a suang tuah thin ber a ni. Lal chuanna tawlai lir lo kal chu bang awng atangin Bo chuan a hmu a, a nghawng kawl bahna hrui chu chem rap perin a ti chat a, an awmna hmun chu a ti hnawk nuai mai. A neitupa lo lut hmanin thil awm dan chu a hmu a, Nghet takin Bo chu nghawngkawl a awrh tir leh ta a ni. Mahse chu chuan a thil tum erawh a sawhsawn tir chuang lo va. Thlaruk chu liam tawh mahse Sabengtung Bo chu buhrawt sawmna ah chuan a la thawk reng thung. A ngui zia hmutu a pa, amah ang thova dream lo nei ve tawh thin chuan a khawngaih hle a. A nghawngkawl chu hlih sakin amah chu a na der ta a. An pu lo lut chu a pa chuan nghawngkawl chuan a hlap tluk tir a, a fapa chu a suangtuahna puitlin turin chuta tang chuan a tlan chhuah tir ta a ni. A neitupa chuan a um ve nghal bawk, a man teuh hle nghe nghe. Mahse Sabengtung chuan thih ris tak meuhin sang tak atangin a zuang thla a, a pu chuan a man hman ta lo va, mahse a tlakna lamah chuan a ke a ti na ta a ni. Mary te chu Josefa nen an inneihna ruai ṭheh turin an buai ve hle a. Josefa chuan Mary a rai tih chu a la hre lo. Mary chuan dawhkan hnuaia sabengtung inthup chu a hmu a. Josefa chuan hnawh bo a tum a. Nem nasa hle mahse sabengtung chu kal duh lovin a ṭang nasa ve hle. A pu man a hlauh avang chuan a chhuak duh tawh lo a ni. A ke a na tih Mary chuan hmuhin a tuam sak a, an bulah chuan an awm tir ta a ni. Josefa chuan Mary a rai tih chu a hre ta a, Mary chuan Thlarau Thianghlim fa a nih thu a hrilh. Josefa chu a chi ai hman hle nain Pathian hnenah a tawngtai a, a rinhlelhna te tihbo sakin a awm ta a ni. Thla thum hnuah chuan mifing pathum te chu an sanghawng sei Felix, Cyrus leh Deborah te chungah chuangin Lal Heroda in panin an kal a. An zin chhan chu sanghawng sei te chuan an hre lo. Felix chuan birthday party na a kal tur an nih a ring a. Cyrus chuan naute bual tura kal an nih a ring thung. Deborah-i chuan lal thar piang tur chibai buk tura kal an nih thu a sawi chuan mawl an ti hle. Heroda lal in chu an thleng a, thil pek an ken te chu Heroda chuan ama tan a nih a lo ring a, mahse lal thar piang tur tan a nih thu an hrilh. Heroda chu a thinrim ru hle a, mifing leh an sanghawng sei te chu awm rih turin a ti ta a. An hriat loh hlan chuan tualthattu leh a ui pahnih Thadiasa leh Rafasa te chu chu lal thar zawnga that tur chuan a tir ta thung a. Thadiasa leh Rafasa te chuan Sazu Ebi-a'n Mary chanchin midang bula a hrilh chu an hre fuh a. A sawi loh chuan eia an vo hnuin Ebi chuan a thil hriat chu an bulah a puang ta vek a. Mary leh Josefa te bula awm Bo chuan nuam a ti hle a. Nikhat chu Bethlehem panin an zin chhuak dawn a, Josefa chuan Bo chu tawlailir hnuk tir a tum a, mahse Bo chuan a duh lo. Josefa chuan tawlailir chu amah a hnukin Bo leh Dave erawh inah an hnuchhiah ta a ni. An inah chuan ui pahnih leh tualthattu chu an lo lut a, Bo chu inthupin Dave chuan a chhaih buai hlawm a. Bo chu tlan a tum a, mahse uite chuan an hmu hman hram a. Burawt sawmna a a pu lo tirh ni ngeiin an ngai hman a, mahse a hnu chuan Mary zawk zawnga lo kal an ni tih an hre ta a ni. Bo chuan hmeichhe rai a hriat loh thu leh burawt sawmna neitu ta a nih thu insawiin a pu chu chawlh hmanga a zin thu sawi bawkin ui pahnih chu bum a tum a. Mahse uite chuan a kena tawnna Mary puan chu hnimin Mary kalna chin chhui turin an chhuak ta a. Thil awm dan chu hriain Mary te hrilh ve vat turin Bo te chu an kal ve ta nghal. Sawt katah an kal ta a. Mahse chu kawng chu a hlauhawm hle. Chutah chuan beram pakhat Ruti lal thar piang hmuh tuma beram rual zing ata tlanbo an hmu a. An pathumin Mary te chu an zawn chhunzawm. Tualthattu leh a uite pawh chuan an hriat lohin an lo hmu pha ve zel bawk. Heroda chuan mifingte leh sanghawngseite chu lal thar piang tur zawng turin an kal thei ang tiin a chhuah zalen ve bawk a. Mahse a thil sawi an hriat ruk atang erawh thil tenawm tak tih a tum tih an hria. Bo te chuan Mary te chu hmuhin hlauhawm zui mek tu chu an hrilh a, mahse an thil sawi tum chu Mary ten an hrethiam thei lo. Tualthattu lo kal chu an hmu a, Mary chu bik bopui tumin Bo chuan bazar lamah a hnuk lui ta a ni. Mary chu tui thal turin tui chhunchhuah bulah chuan a ding a, tualthattu chuan hmuhin a uite chu thlung betin thah tumin a pan nghal a. Mahse Bo chuan hmu hmanin Josepha tawlai lir chu a ti lir a. Chu chuan a dang su ve lehin bazar chu a ti che nasa hle. Mahse tualthattu chu tui chhunchhuah chuan a ti tla ta tho va. Thil thleng chu ui pahnih chuan hmu mah se thlun beh an nih avangin engmah an ti thei lo. Khua a mite chu Bo lakah chuan an thinrim hle a, Josefa chuan Bo chu a hauh phah bawk. An inhauh avang chuan a suang tuah thin, lal phurtu te awmna zawng turin a kal a, Dave pawh a kal ve bawk. Lal chuanna hnuktute chu an hmu ta a, mahse Bo chuan Mary te bula hun hman chu a thlang leh ta zawk a. Dave chu amah a an suangtuahna um zui mai turin a ti a. Mahse Dave chuan a thian tel lo chuan a kal lovang tiin Mary te puih turin an let leh ta a ni. Mary leh Josepha chu kawngah an kal mek a, an tawlai lir ke chu a chhe ta thut a. Josepha chu thinrimin Mary chungah chuan a chuan a. Mary chu lungawi lo takin amahin a kal zel. Bo te lo langin Bo chuan Mary um zui turin Josepha chu a nawr lui a. Josepha pawh chu kalin Mary chu ngaihdam a dil a, an inrem leh ta a ni. Mary chuan nau a vei tan dawn mek bawk. Josepha chuan bungrua phurin Bo chuan Mary chu a phur ta thung a. Bethlehem khua an thleng a, mahse riahbuk zawng zawng chu khat vek tawhin riahna tur an hmu lo. Bo a neitu hlui chu lo awm vein Bo chu a hmu a, manin ran inah a khung ta daih a. Josepha chu riahna tur hmu lo bawk, sabengtung bo bawk a mang ang hle. Mifingte pawh chu khuaah chuan an lo thleng a, an sanghawng sei thlungin naute piang tur chu an zawng vel a. Ran inah chuan kel pakhat zek, Bawng, Edith leh Sakawr leiah te an lo awm. Arsi eng tak pakhat eng avanga an mut theih loh thu an sawi a. Bo chuan chulai hmun ngei chu chhandamtu pianna tur, Mary-in fa a hrinna tur chu a ni tih a hre ta a. A bula ran pathum chuan puiin chulai atang chuan a tlan chhuak leh thei ta a. Ruth-i chu a chhungte beram rual bulah kalin pui turin a ngen hlawm a. Mahse a kalsan hlawm avangin tumahin an be duh lova, a thusawi pawh chu an awih lo. Vantirhko lo chhukin beram vengtute chu Messiah pian tur thu an lo hrilh a. Chutah chuan phat rual lovin beramte chuan Ruth-i sawi chu an awih ve ta a. Tualthattu leh uite chuan Mary chu an hmu leh a, thah tumin an zui leh. Ran zawng zawng chu tang hovin tualthattu chu an bei let a, a ui pahnih nen chuan khamah an lum liam ta a ni. Mahse tla tlang lovin an uai tang thei hlauh va, Bo chu ui pahnih te chhan tur chuan a chhuk ve bawk. Naute tap thawm an hre ta thut a, tualthattu chuan a uite uaina hrui chu thlahin a tlak tir a, mahse Bo chuan a chhan hman hlauh. Tualthattu chu a chem te vit burin a lawn chhuak a, mahse a vihna chuan lung tikhiin a chim a, khamah chuan a tla hlum ta a ni. Ransa te chu Mary nau neihna ran inah chuan an kal ta a, Thaddeus-a leh Rafas-a pawh an tel ve. Deborah-i chuan chulai hmuna thil thleng chu hriat reng a ni tawh ang a ti a, mahse a thiante pahnih chuan a mawl vanga sawiah an ngai. Bo chu an bula kal hnai turin Mary chuan a ti a, Bo chu kal hnaiin nausen Isua chu a hmu a, an bulah chuan bawkin a hlim hle. Tichuan a tawp leh ta.